Dar chawi lal kawt zawl an chuan kai hnuah chuan an zinga an hotu pa ber leh pasaltha ral lu khai tawh a ni tih hai rual loh chhawn tawn ngauh chuan pawnah hian lo ding ula, Hrima leh Hawla khan min rawn zui rawh u han ti tawi takin a sawi ang chuan tlangval pahnih chuan zuiin dar chawi lal ina lawi lut tur chuan luhka an chuang kai zui ta a ni. Bawkpui mikawl, thawhhnihna, bung sawmnga pathumna, ziaktu Sangtea Renthlei. Chutia Lal Luhka an chuan kai hnuah chuan sum hmunah lut pheiin dar chawi lal in kan rawn chuang kai dawn e, a rem emaw chu le han ti lauh lovin Lal Chalhranga chuan lo lut rawh u tiin a lo chhawn thuai a. Chung mikhual tlangval pathum te chuan Lal in chu an rawn dai lut zui ta a. Lal Chalhranga chuan mikhual hmel bawk a han hmuh leh takah chuan khual lam sau bawkin ni maw? Tunlai chu khual hmel kan hmu mawlh mawlh mai a, malsawmna kan dawng dawn te pawh ni fa hmiang. Enge niin duh tak? Khawi lam mi leh sa nge maw in nih le? tia han zawt zui nghalin chung tlangval pathum te chuan thut hmun an rem fel zui ve nghal a. An hotu pa ber ni awm a lang chuan, Lalpa, keini hi hmawng sih khaw mi leh sa te kan ni e. Dar chawi khua kan rawn chuan kai chhan chu eng dang a ni lo va. Kan hnung liam ta deuhah khan dar chawi khua hian mikhual tam tham tak inthleng niin kan lo hria a. Khang ho kha kan mizawn lai leh kan khawpawi khawihtute an ni a. An awmna min kawh hmuh thei lawm ni kan han ti deuh a nih hi rawn ti tlang nghalin a thu han sawi phung leh a tawngkam han chhak chhuah dan atang ngawt pawh chuan dar chawi lal leh upa te chu a zah pah hran lem lo va ni tih a chiang nghal reng mai. Chalhranga chuan, Chuti a lo ni maw? Keisa khawmi leh sa te khan niang maw i mi sawi te chu? tia han zawt let nghalin chu pasal tha chuan, Aw, chu mi te ngei chu an ni e. I khaw chhungah hian an hmel hmang awm reng reng kan hmu miah lo va, i khua hi an chhuahsan tawh nge, khawi lamah nge an kal? rawn tih chhunzawm ve leh nghalin. Lal Chalhranga chu a nui hul hak a, A va mak awm zung zung bawk ve mawle. Enge ni keisa ho nen chuan buaina in nei dan? Chung te chu min han hrilh ve phawt ula. An thangna lam hrilh tlak in nih chuan muang changin kan la inhrilh ang chu mawle. Awki dam duai hian a han ti a. A awki chu dam viau mahse a mitmeng erawh a thip deuh khaih mai thung a. He pasal tha tawngkam hman duh dan phur phur hi a ngaina chiah lo niin a lang. Hmawngsih pasal tha chuan, Kan buaina chu nangni lo hriat ve kher a tulna a awm hleinem. An awmna chu min hrilh ula, inkhua hi kan chhuahsan leh nghal mai ang. Rang taka man khawm a, kan lal hma a hruai kan duh a ni, a rawn ti ve leh ta ngat mai. Chutah zawng Lal Chalhranga ngaihdan pel raiin ka ma cheh tlat mai a. Lal Chalhranga chuan, Pasal tha ka ni e chui ti ve awm si a, Lal hma a tawngkam hman dan zir tha leh phawt la a that dawn kha. Inkhaw Lal fanu Keisa khua pasal neiin vanduaina a tawh tak avang mai a, Keisa khawruntute khua ni awm tak pawh in nih hi mawle. Thihna te hi mitin chunga thleng thei a ni a, in lal fanu a thi avanga midang puh mawh tlat mai kha a ngaihtuahna tawi thlak lo deuh a ni e. Keisa khawmi leh sa te awmna chu kan hria a, mahse kan hrilh lovang che u. Chumi thu hla ah chuan in lungawi lova nih leh in thu thu ni sela. Keisa khaw chunga i khawsak dan kha ka ngaih theih loh zawng tak a ni a. Hmawngsih khawmi leh sa in nih ngat phei chuan ka khu atang hian chhuak thuai teuh khai. In hmel hmuh reng pawh hi ka tui nek lo ve, a lo ti let ve ta hmiah mai. Hmawngsih pasal tha lian tuala chuan, E hiau, i mi chhan dan chu a va deng khawng ang reng ve mawle. Kan lal darpui a fanu a chhawm tir kha ta nei a, an ro atan an it avangin kan lal fanu rai puar lai kha an hrai hlum a nih kha. Thu hre chiang lovin tan hmun i lo sawh rem ve ringawt a ni ang e, rawn ti let ve leh khavin Lal Chalhranga chu a melh ding zui ve ngut a. Chalhranga chuan, Chu chu in ngaihdan leh in suang tuahna mawl mang tak, thil dik nia in ngaih tak mai mai a ni a. A finfiahna engmah in neih loh kha hre ta che u. Rin thu vang mai mai a mahni khaw thenawmte luh chhuah a, An khua hal a, nunau chena kut thlak duhtute hi ka lal inah hian khawmuang reng lo ula ka duh. Tin, keisa khawmi leh sa te chin in hre duh nih chuan Darchawi khawthla zar hnuaiah an awm a. Keisa khawmi leh sa te chunga pawi khawih tum chuan Darchawi khua an pal tlang phawt a ngai a ni tih in hre bawk dawn nia, a tih khum ve leh ta siah mai. Hmawngsih pasaltha Liantuala chu a meng tal tap tawh mai a. A hmelah a thin a rim a ni tih hai rual a ni lo. Kei sahmi leh sate humtu chu kan hmelma khua an ni. Kan kawng min daltu chu kan pal tlang ngei bawk ang han ti ve leh ngatin hetih lai hian Hranglura chu kawmchar lamah eng emaw tia chhuah lai tak a ni a. A rawn lut leh tur chuan a pa tawng ri chang fak leh a hnua hmawng sih pasaltha tawngkam kha a rawn hre hman tawk chiah. Hmawngsih pasal tha a tawng zo chiah tihah chuan inchhungah rawn lut ve nghalin kan khual val te chu in rawl a va ring bawk ve mawle. Kha, ka pa in engkim a sawi tawh kha chhuak tawh rawh u a rawn ti bul zui ve hmak mai a. Chutia midang rawn tawng ve chu Liantuala chuan a ngai thei lo hle a ni tih hriat zet hian rum zetin Hranglura chu rawn melh a. Chu veleh Hranglura chu rawn pen phei dawrin Liantuala bul setah chuan a rawn ding a. Liantuala pawh a rawn ding chhuak ve nghal at mai bawk. Hranglura chuan Liantuala chu hnai set sawtah a chhuk bih run a. Dar chawi lalin thu tawp a sawi tawh kha. Tunah hian chhuak nghal rawh u. A nih loh chuan a tung zawng ni lovin a kham phei zawngin lal in atang hian in chhuak palh hlauh ang e. Chang fiah fakin a han tih khum leh salh a. Liantuala chuan, Khaile, naute u, chhuak ang u le. Dar chawi khua hian lo hre rawh u, hmawng sih khaw pawhin sawi a ni tih hria ula, muang leiin lo awm hauh suang che u. Hmawng sih valten dar chawi khua hi kan rawn chuangkai leh ngei ang tiin a inher a. A naute pahnih nen chuan dar chawi lal in chu an chhuahsan zui ta a. Dar chawi lal in atanga an chhuak chu Hranglura chuan zui chhuakin Lalmuala an chhuk mek lai chuan, Kha, Hmawngsih pasal tha khan lo hre reng la, dar chawi val te pawhin kan lo beisei reng dawn che u nia han ti zui ve leh ngatin Hmawngsih val te chuan Lalmual chu an chhuahsan zui ta a ni. Lal inchhung lamah chuan Chalhranga chuan, Engtik nia emaw chuan kei sah mi leh sa te zawng pasal tha tute emaw hmel kan hmuh ka lo ring rilru sa reng tawh zawk a. An inkara inhriat thiam lohna te pawh tawngkama sawi fel theih mai ka inrin laiin kha an pasal tha mi zia leh tawngkam han chhak chhuah dan khan min chung tlak lu deuh em mai a. Tawngkam pawh ka duhtui ta bik lem lo va nih kha. Keisa lal leh a mi leh sa te hian dawt an sawi lo va ni tih ka chiang em mai a. Mi dik lo zawk leh thil dik lova bul tan hmasatu zawkin khatianga tawngkam an han chhak chhuak kha ka rilrem zawng a ni hauh lo. Han ti charh charhin Upa Buka chuan, Lalpa, kei ka chan ni ta se, khatianga tha zaia chhuah tir pawh kha ka rilruah a lo awm zawk hleinem. Khatiang taka khawkhat lal zah pah lova tawngkhum ngamtu chu rip chhunga khung hmak tlak mawle rawn ti vein Dar chawi lal upa te chuan an lalpa chet dan chu an thlawp tlang a ni tih an thawm han chhuah hak dan atang chuan a chiang reng mai. An lalpa Chalhranga hi dikna duh mi, mi an dik a nih phawt chuan khawtlanga an dinhmun, an michhiat leh that sawi lova a dik lam apiang tan mi a ni tih an hre chiang a. Hmawng sih leh keisa khaw inkara thil thleng mek leh keisa mipuiten khaw pumina an tawrh vek theih thil thleng thei zinga duhawm loh ber khua leh in leh lo mumal pawh nei lova an vah vaih chhan chu Hmawng sih khuaten ngaihruatna leh rilru kawi an put vang mai mai zawk a ni tih an hre chiang tlang em mai a. Chuvang tak chuan Hmawng sih khaw pasal tha leh a hnung zuitute tawngkam han hman dan pawh kha an ngaithei lo viau mai a lo ni. Hmawng sih pasal tha ten khua an chhuah san atanga hmuam dah em pawh a la liam hman lovang tihah chuan dar chawi khaw mual mawng Teipui mual an tih lamah chuan silai a puak dar a. Khaw chhung lam atangin silai puak ri chu a hriat chian theih viau mai. Upa lai chhungah chuan kan hun tawn mek leh silai han rik dan teh dur chuan ngaih a va ti tha zan lo ve mawle. Tia a vai bel chu han pak khu zui laih laihin Upa Buka chuan, A, Sakhi tlai chaw zawng kah hun vel a nih tawh hi a. Kan khawmi leh sa tu emaw dai vakin sakhi a rawn kap haw dawn te pawh ni hmiang a lo ti ve thung a. Chutia Upa Buka na rin dan a han sawi ve takah chuan Upa ho rilru in thil dang a lo ngaihtuah hman leh an ngaihtha chiah lo pawh chu a ni zawk tak ang a tih rilru pu in an hahdam zui ve leh ta deuh. Khua a tlai lam tial tial a, ni a tlak dawn hnaihah chuan Lal ina chuang kai upa ho pawh an ṭin darh zui ve ta hlawm. Tlai bak chhe len hun velah chuan dar chawi kulh kawngka atangin dar chawi tlangval te zinga mi Sangkunga chu khawchhungah rawn lut mekin a taksa pum chu thisenin a bual khat emaw tih mai tur a ni. Tin, amah pawh a chau tawh hle a ni tih hriat takin kulh kawngka biang vuan chuan a han ding vang vang a. Chumi hnuah chuan muangchanga khawchhunga rawn lutin in hnai ber Pu Zabiaka te kawtah chuan a thu zui ta hnawk a. Aw tham chhelh chhawlh hian, Pu Biak, tui in turin nei em? han tiin chutia kawt kai mai a na tuar rawl tih hriat tak aw tham chhalh lo chhuak thawmah chuan Pu Zabiaka chu a rawn tlan chhuak vat a. An kawt kai maia an khaw tlangval Sangkunga thisenin a bual sen nuau chunga chau tih hriat zeta lo thu kun lap a hmuh chuan, E khai, Sanga, engti zia nge ni ngai le? Rala nu, tui kha fen thlir khan rawn suak thuai teh, han ti zuiin Pu Biaka nupui pawh chu fen thlira tui chawi chungin a lo chhuak thuai a. An thawmah chuan thenawm khawveng te pawh rawn pungkhawm ve nghalin Sangkunga chu chinchang an han zawt nak nak hlawm a. Sangkunga chuan thisen a hloh nasat tawh em avangin amah chu a vai ruai tawh a. A dar bawr a silai mu luh tlangna atang chuan thisen duk pui pui a chhuak reng bawk nen engmah chiang kuangin a sawi thei meuh lo va. Min kap, ral an lo hnai, mi sawm vel an ni tih bak a sawi thui thei lo. Ni khaw hre lova awm zui tak avangin chulai hnai lo pungkhawm te chuan Sangkunga chu an zawn thuai a, an in lam panin an kalpui ta a ni. Tlai lama sakhi rah tlan pel tura Sangkunga chhuak ta kha Teipui mualmawng lamah khua atanga lungawi lo zeta rawn chhuak Hmawngsih pasaltha te nen khan an intawk fuh hlauh mai a. Khua atanga an rawn chhuah danin a zir bawk a, Hmuangsih pasal tha thinrim chuan eng khaw sawi set set lovin Darchawi khaw mi leh sa nia a hriat a han hmuh rual chuan silai a lek kawh ta mai a. Chu veleh Sangkunga chu tlan chhiain a tlan kawi zawr zawr a. Thui deuh fe a tlan hnuah Hmuangsih pasal tha Liantuala chuan silai rawn hmet puakin Thing phena sang kunga biru tur in her rem chiah chu a dar bawrah a rawn kap fuh ta kha a ni a. Chutia a kah fuh rual chuan sang kunga chu mual pangper awi laiah chuan a lum thla zui ta chiam a. Thui fe lum thla zelin Hmawngsih pasaltha Liantuala chuan en zui a ngai lo. Kha kha dar chawi khua nena kan inchem harna bul tantu tur a nih kha. Tikhuan a thi emaw thi lo emaw ngaihsak zui lovin kal zar zar ang u, a ti avangin hmawng sih valte chuan an kal liam san zui ta kha a ni a. A dara silai mutlang atanga thisen luang chhuak nguah nguah reng chu a puan pawh thler hmangin a theih ang angin a han tuam a. Sangkunga chuan khaw lama pan vat lo a nih chuan thisen a hloh hnem em avang pawhin a thi thei ngei dawn a ni tia inhriat avangin thei leh thei lovin khaw lama rawn pan ve ta thung a. Dam tha pangaia khaw lam pan chu ni se khaw thim hma daiha khua rawn chuangkai hman tur a nih laiin unau hmelhai hun velah khua a rawn chuangkai thei ta chauh a ni. Sangkunga chanchin chuan khua fan chhuak nghalin zanriah eikham lamah chuan Sangkunga tlawhin Darchawi nula tlangval te chuan Sangkunga te in lam an pan nak nak hlawm a. Amah Sangkunga'n engmah sawi thei rih lovin nikhaw hre lovin let reng mah se chhun lamah hmawng sih tlangval ten an khua an rawn chuang kai a ni tih hria a. Lalin a lo dawnsawn dan hria te chuan thil awmzia tur awm ang chu an tin zawn thiam nghal deuh thup hlawm a. Mahse, thu chiang leh thil nihna dik tak engmah la hriat lo a nih avangin an rilrua thil awm sawi chhuak turin an hmanhmawh lem lo hlawm niin a lang e. Lalchalhranga leh a upate pawhin Sangkunga te in lam chu rawn pan vein Sangkunga hian hliam a tawrh dan atangin mihring kut thlak ngei a ni tih a chiang a. Tin, hmawng sih ho silai mu a tawng a niang tih chu an rin sa. Rin sual awm lo khawpa thil chiang sa anga ngaih a nih laiin amah Sangkunga ngeiin thil chiang zawk a sawi theih te beisei a Sangkunga te in rawn chuang kai an ni ve pakhat a. Lal in an rawn chuan kai hnuah chuan thut hmun te han rem fel vein rei pawh an la thu hman lovang tihah chuan Sangkunga chu a rawn irh fiak ak ak a. Chumi hnuah chuan Val upa Ralkunga kha han ko teh u, fiah fai ang reng tak hian a rawn ti a. Val upa Ralkunga pawh hi a chhunga awm sa ve reng a nih avangin a rawn kal hnai thuai a. Sangkunga chuan, Val upa, kan khua hi ralin min rawn zim hnai mek a ni. Min kaptute khan an hming an chhal ka hria a, Mawng sih khaw pasal tha, lian tuala silai tlan chhiat chhan thei in ring em ni? tiin min kap zui a. Silai vawi thumna a rik hnua a ri hnuhnung ber khan min rawn deng fuh ta a ni. Fiah ang reng taka rawn tiin chu thu a sawi zawhah chuan a khuh bawrh bawrh a. A ka atangin thisen a chhuak that that a. Chumi hnuah chuan zal raih raihin Darchawi tlangval pakhat chuan mawng sih ho lakah a nunna a chan zui ta a ni. Inchhung chu lungchhe tap thawmin a luah khat zui nghal a. Val upa Ralkunga pawhin a chhung khat laina hnai zual ten ruang an kilna tur kian pahin a inthiar fihlim zui ta a. Sangkunga thusawi kha lo hre phak ve eng emaw zat an awm a. Lal Chalhranga pawhin a lo hre phak ve ngei a ni tih hriat tak hian Sangkunga chhungkhat laina te lungchhe taka an ṭah hawm hawm lai chuan a rawn ding chhuak a. A lungchhia te leh ṭah ṭul te chu kan lo ṭap mai ang a. Amaherawh chu hei Kunga te in lamah hian Darchawi tlangval te kan kim thawkhatin ka hria. Kan khaw tlangval Sangkunga laka silai hmet puaktute hi tu dang ni lovin Mawngsih tlangval te an ni tih kan chiang a. Ka sawi tawh thin ang khan Darchawi khawmi leh sa te thisen chhuahtu chuan a thil tih man a hmu ngei ngei tur a ni. Sangkunga thisen hi a lo thlawnin a luang ral tur a ni lo. Naktuk zingkarah tlangval ho zawng zawng inthlan in lai ang a. A hma thei ang berin thlan laih zawh in tum ang. Sangkunga hi kan vui liam ang a, naktukah a vek hmawng sih khua chu in pan nghal tur a ni. Thinrim sehchilh nak a rawn tiin Lal Chalhranga thinrim mitmeng fip ram leh a tawng sehchilh nak chuan awmzia a nei thuiin tawngka maia sawi liam ni lovin an khawmi leh sa te thihna chuan a dengna hle a ni tih pawh a chiang reng mai. Chumi zan chuan Darchawi nula tlangval te chuan Sangkunga ruang chu tlaivar puiin Lal Chalhranga sawi ang khan tuk thuan ei hun pangngai awm velah chuan Darchawi tlangval te chuan thlan an lai zo der tawh mai. Sangkunga chhungte pawhin an fapa thihna phuba chu Darchawi valte hian la ngei se an duh avangin Darchawi valte chumi nia an chet chhuah thuai theihna turin ni danga mithi an phum thin hun aia hmaah an phum fel zui ta a. Chutia tlangval hovin Sangkunga ruang an phum fel tak hnuah chuan mahni in lamah haw darh zui sang sangin in an thlen hnuah tuk thuante an han ei ve leh a. Chumi hnuah chuan insiam zung zungin an insiam zawhah lal in lam pan chuan hmanhmawh ang reng takin an tlan khawm leh ta zut zut mai. Dar chawi val zingah Lalmual chuang kai lo an awm mang tawh lovang tihah chuan Lal Chalhranga chu rawn ding chhuakin, Kaile, dar chawi val teh u, mawng sih khua chu va pan ta ula, kan laka silai hmet puaka buaina chawk chhuak hmasa tu an ni tih hria ula, zahngaihna an dil a nih loh chuan tu lakah mah zahngaihna lantir a tul lo bawk ang. Mawng sih khuah chuan keisa khawmi leh sa eng emaw zat salah an tang tih hria ula. Chung mite chu Darchawi khuaah rawn hruai haw ngeiin tum dawn nia. Hnehna bawhhla chhamin tlang rawn thawm ngei ang cheu tia han chah zuiin chumi hnuah chuan Darchawi tlangval te chu Lalmual atang chuan an chhuak nghal sung sung a. Khua atanga an chhuah hnuah Teipui mual chu zawh thlaiin mawng sih ho hnu hma lang dep dup te pawh chu an hmu nghal thuai mai bawk a. Hnu hma chu chhui zui zelin a nawlpuia che chhuak an nih bakah mawng sih khaw pasal tha ten an chhuahsan hun kha a ni miau a. Tlai ni tlak hma daih tawh kha a ni a, mawng sih pasal tha te nen chuan an inkar a hla thawk khat tawh dawn a ni tih a chian avangin Chumi ni la la chuan um pawh an um phak kherin a rinawm lo ve. Hranglura pawh Lalfapa a nih avanga eng thil tihah mah awl tum ngai lo va ni a. Hmawngsih khaw lam pana kal zingah pawh hian a hmasa ber pawlah tangin Val upa Ralvunga hnunga kalin Hmawngsih khaw lam tin zawn chuan an kal liam zung zung a. An hnunga rawn umtu dar chawi tlangval tam zawk chuan an hmahruaitute pahnih kal chak lutuk chu a um pawh an rawn um phak zel peih lo a ni ber zawk e. Chutiang chuan ni hnih zet chu thawm rinhlelh tur chi engmah hre miah lovin Hmawngsih khaw lam pan chuan an kal zar zar a. Ni thumnah chuan keisa khaw hmun hlui in ding pakhat mah awm lova kang dum huam chu chhuak hlawlin keisa khua atanga Hmawngsih khua hi ni hnih kal vel zan a la ni avangin khaw hmun hluiah pawh chuan chawl lovin an kal tlang zel a. Hmawngsih mi leh sa dar chawi khaw rawn chuang kai te kha an khaw pasal tha lian tuala bakah an khaw tlangval zinga a thei zual thlan chhuah te an ni ve a. Chuvang chuan a nawlpuiin a kal hmanhmawh vut hleih theih loh. Dar chawi tlangval te chuan khua an chuan kai hmain an um phak hman dawn lo va nih hmel tlat. Chu chu pawi pawh an ti teh chiam lem lo thung. A chhan chu kawng laka in um phak a, eng emaw ti tia in chhuah leh palh a nih si chuan an khaw lamah chinchang thlen atan thleng hmasa te an awm vaih chuan engkim a ti khawlh kham zo vek dawn a. Chuvang chuan um phak lova an hnu zel chhuia hmawng sih khua thlenga chuan kai chu an tum dan leh duh dan a ni. Chutiang chuan hmawngsih khaw lam pan chuan dar chawi val te chu an kal ve zel a. Ni a tlak hnua khua a rawn thim tan tawh chuan kal zel chi a ni lo. Dar chawi val te chu an chawlh ngei ngei a ngai tihna a ni. Meichher chi a zan kal ngawt chuan hmawngsih pasal tha te khan ral khat atang pawhin an meichher lo hmuh se engkim a buai zo dawn a. Thlen hma an tum luatah thil an ti buai zo thei dawn a ni tih hriain khua a thim tawh chuan an chawl zui mai zel. Zing khawvar rual a chhuak lehin keisa khaw hmun hlui an chhuah san atanga ni hnihna niin Vanlaizawla pel fel awr tihah chuan Hmawngsih khawmual mawng hmun rem laiah dar chawi val te chu an chuang kai zui ta ṭak ṭak mai a le. Val upa Ralkunga chuan. Hetah hian kan chawl riang, khaw chinchang han bih chiang turin Hranglura leh Ngurhnema te han kal rawh u le. Chhun en lai a nih avangin mi mit tawn fua ul dawn a, in fimkhur hle dawn nia han ti zuiin Hranglura leh Ngurhnema chuan Hmawngsih khaw lam chu an pan zui ta. Rei tawk fang an thang bo vang vang hnuah chuan rawn let lehin an thiante awmna an rawn thlen hnuah chuan Val upa Ralkunga chuan chinchang lo zawt nghal vatin Hranglura chuan kan khaw rawn chuang kai an pasal tha te khan khua an chuang kai tawh a ni ngei ang. Dar chawi khuain kan lo dawnsawn dan leh thil thlen dan engkim an hre tlang vek tawh niin a lang. Chhun lawnah pawh ral veng an indah tlat mai a. Chhun khaw en lai chuan luh chhuah chi an ni lovang. Zan thim tham hnuaia chet ngai chi a nih hmel e a han tih chuan Val upa ral kunga chuan Tunah hian thla hi eng ang nge nih tawh han ti zuiin tlangval pakhat chuan a bia lek lek tawh tia lo chhangin Val upa ral kunga chuan Chuti a nih chuan thla a eng tawh dawn a, zan rei lama chet chi a ni dawn lova nih chu. Thimhlimah thla a la en tak tak hma si, zanriah ei hun lai velin khua khi kan pan ang. Chumi hma chuan lo chawl hahdam rawh u, tiin amah pawh chuan thut hmun a rem zui nghal a. Niin Vanlaizawl a la pel thui lo va, zanriah ei hun thlenga han nghah vang vang mai chu a rei dawn a ni tih a chiang reng mai. Rei pawh an la thu lo tihah dar chawi tlangval tlema mawng zang deuh chi te phei chu an tho an tho tawh mai hlawm a. An hma lama an thil hmachhawn tur chu huphurh deuh si, chak bawk siin an awm a ni ber mai. Val upa Ralkunga chuan, E khai, kha, hahdam tak khan thu rawh u, in duh leh mutthil te kha tum ula. Kawng thui tak kal kan nih avangin kulh kan luh chhuah hmain kan chawlh hahdam phawt hi kan tan a tha a nia a rawn tih leh takah chuan dar chawi val te pawh chu tha te tein an thu zui ve leh mai bawk. Hun a kal zel a, Dar chawi tlangval eng emaw zat chu a mut te pawh an muhil a ni tih an thawk rik sang sang dan atangin a chiang reng mai. Muang changa hun kal luai luai chuan ni pawh khawthlang lam panpui zelin ni kawl ah a liam a, thimin ngaw chhung leh kawr kuam lam te chu rawn tuam hmasain Val upa Ralkunga chuan, Khaile, tho ro le, dar chawi val Sangkunga thisen phuba chu i han lang u hmiang, a rawn tih takah chuan dar chawi tlangval te chu an tho chhuak nghal sang sang a. Val upa Ralkunga chuan hma a hruai a, Hmawng sih khaw lam chu an pan zui ta a ni. Hmawng sih khaw thenkhat chuan zanri ei tawhin naupang chaw ei kham hmasa piang pawn to tura chhuak te pawhin an thiante an ko lang lang tawh tihah chuan dar chawi val te chuan Hmawng sih khaw kulh kawngka hma lam dai hnim buk zingah tan hmun an remkim thap tawh mai. Hranglura te sawi ang khan hmawng sih ho chu an fimkhur hle a ni tih hriat tak hian chaw ei reh hlan pawhin ralven buk luah lumtu chu mi pathum an awm reng a. Dar chawi val ten tanhmun an siam rem hman chauh tihah chuan kulh kawngka chhung lam atanga thawm rawn awmin hmawng sih kulh kawngka chu a rawn inhawng zui ta a. Hmawng sih khawmi leh sa daia inthiar tur te an rawn chhuak zui nghal thuai bawk. Chutih lai tak chuan Val upa Ralkunga silai chu a ri dur a, Hranglura silai leh Ngurhnema silaiin a rawn chhunzawm nghal a. Hmawngsih Ralven buka mite chu an tre zui nghal thawt thawt mai. Silai mu chuan a deng fuh a ni tih hriat tak hian Ralven buk atang chuan an tla thum zui dawp dawp a. Kulh pawn lama rawn chhuak uk hman Hmawngsih mi leh sa te chu rang takin khawchhung lamah an tlan lut a. Ral tiin an au chel chul mai. Chutia ral veng mi pathum te ral ven buk atanga an tlak thum dawp dawp hnuah chuan val upa ral kunga chuan dar chawi val te kan lo thleng e. Hmawngsih tlangval te u lo inring rawh u tia au liah liahin A ṭan hmun aṭang chuan a rawn zuang chhuak nghal zawk a, dar chawi tlangval te pawhin an rawn thlawp nghal zat mai bawk. Hranglura chuan tlan pahin a chempui leh a duh ang taka siam chem hriam tawn chu phawrh chhuak nghalin Val upa Ralkunga hnungah chiah chuan hmawng sih khawmi leh sa inthiar tura rawn chhuak ten an khar leh hman lo kulh kawngka inhawngah chuan a rawn zuang lut nghal zawk a. Hetih mek lai hian Hmawngsih tlangval te pawhin silai puak thawm leh mang ang au rawl kha an lo hre ve ngei a ni tih hai rual lovin kulh kawngka lamah chuan an rawn tlan khawm nghal sung sung a. Hriam keng ve ve, in hlau lo tawn ve ve chu an han inpawm chilh zui ta mai a le. Hranglura chuan a hma zawna Hmawngsih tlangval rawn tlan thleng chiah chu a lam hawia dawk phei zawk pahin a chempui chuan a nak thawlah a han sat zawt a. A kut vei lama chem hriam tawna ken hmang chuan a hrawkah a han zai zui nghal hrawih mai bawk a. Hmawngsih tlangval chuan a chem ken han lek kang ve uai hman mah se a hma a ding chu tuan thatah a khan lo em mai a. A chem vai chhuak hman lovin a vir nawk a. A hrawk leh a nak kaw huau avang chuan a tan dam khaw chhuahna kawng a awm lo tih a chiang reng mai. Hranglura chuan hma lam bawh zui leh nghal zawkin ral hmachhawnin a lo chhuak tam ve deuh bawk a. A hriam chelek pawh tun hma zawng ai khan a rangin a kut thlak a dik bawk a. Tul lova thasen vak vak a nei tawh hauh lo. Rang zeta chem vai chhuah a, a kut vei lama chem hriam tawn a humin a han um zui nghal zawt tawh chuan a hma a ding te chu tumah thelh palh emaw lo inveng hman emaw an awm lo, an tlu zawih zawih ringawt mai a ni.